Dennis chuan bar thar lo hongin a chian tele mel sha dang te alo som khoma Nazli po chu tel ve ma se a hna le thil danga a chau thin em awangin alam ve pe lem lova Ferit chuan ron be su su in deuh chuan mun danga kalin e tur zong dai la ati chuan Nazli chu alo ril tram deuh nge ni phur takhian e tur omdal ma chuan a kalpui nga la ni ti chuan avoi khat nan Ferit chuan 5-star e tur ni lo deuh chu a e ve don ta arin ai te in a hmun te chu nuamati in an e tur siam po chu a simple te reng nen tui ati phian le ngala restaurant nei tu pala chuan in la zai fashion hian light chu ron ti dim devin music romantic tak chu aron play sak vela Ferit po chu tho thu tin Nazli chu lampuya som ta thaeng hnuaya chuan an mita in en chung chuan an lam ta nai taka in melin an in kwa riala anin kara chuan rire tre ta om chiang ti an hai mol lo le lama Ferit vuak chiat nan Hakan ate nu pa chuan biusi chu man tangkai an lo tum le meka biusi hi Ferit bial nu hlui ni in appa ba tam tak nei chu chok jang khai thei tur in tiamin dimete te nu pa hian lo chhor tangkai an tumani Ferit chu zan khat cha zan ra kil pui tur ati in a thei phei chuan mutpui hial turin an du ani ti chuan biusi chuan Ferit chu kol ngalin kalu ho a zanra min kil chwa puila ti in a som ta a in ngai zo to chini ma se Ferit hian chian tha anga a ena wangin a som na po chu a hnia lem lova a thom no thlak turin a hna atang chuan a bang ma nge nge ni chuti lain Nazli chuan chaukalama eirong chu phur takin alo bol ve mek ti amu chuan ngai dam dilin a chian pakhat nen zanri an kil dun tor tho chu a soita a Nazli chu an nual rui ti a mela chuan lang thei ngala chuta meiche pakhat biusiti chu Feritan phone a bia ti a shat phei chuan alo thik ru hle ma se a thik na le alung oilo na te chu atilang em chuang lova chumi zan chuan Nazli le a chan nu chu restaurant an kalve a an kalna ber khera chuan Ferit te chu an lo om ve kur mai Nazli chuan mu in Ferit te thutna lam chu ava en thlale duk zela biusi hian Ferit hi bum alo tum reng lova dimediten tiro anti te chu Ferit shil vekin zanja kil pui tu le mudun pui tura an ngen te thleng chuan a shil vek maya ani tan chuan Ferit hi thian thatak ani ve tlata tin Ferit po chu biusi laka chuan alom hle maya fiam thuti takin ani chuan kumni nuwa Hakan ate wangin kanin mule theya lom thu ka shil meido nem ni ati velani in kom zelin biusi chuan apachal hual anei thu tele apa in ba anga awang an tal boi thu te chu shil ve a Ferit chuan lo khonga in ipa chu sumdo na chung changa ka beti ang ti chuan in leiba te po in ching fel thei ma na atia biusi lom lut tuk chuan Ferit ku chu awana Ferit po chuan alo chul ve thuak ringota amma ero chu heta an che zia hi atuk lama court hearing na ama beilet nan man ani don ti a shasi lo Nazli la chuan alo thik em mai si Ferit hi du ni kha du lo lai thik lowang tia a chianin alo kam khat po chuan Ferit a du ti chu apom du tlat box si lo thin ur tak chuan zan chu a mangral ta ni ma se atuk lama Ferit secretary ne na tang chuan thudi ka sheve cha chu a tho huai mai court hearing na chuan an kalta a hemini hian Hakan te no pathang kama an tal o na sajia alo lang don ti an sheder si lo an lawyer chuan Ferit chu mi paler tak meiche sang kop chinga ni tia pu in Nazli ne na an lam dun lai thalak tele biusi ne na an inwan lai thalak chu a thelu ta a eirawngbawltu nen anin ngai zon mai ba ka abial nu hlui ne na an la in nim nai reng thu chuan tran an la ta a hetiang mi palep ler lut tukhian no pangpui soilo buluta chu en gol that thei an rin lo thu an lawyer chuan aron au chwa pui ta ni tin buluta chanlen nan chuan nu pa a khusa Hakan ate in chung chu a him bere ti in a soi thlap boka chutiang ani tak sia chuan court chuan dimite te kota chuan buluta chu om turin a ruat ta Nazli chuan shi oma tinge mai buluta apute kyanga a om theilo na chana ama a inpu a shi om ti takin shing nunan man pha si ni chumi zan chuan Ferit chu pona thu in aril ruha thoi dam nan zualem le zeu china
Nazli chuan ron panin anau thil ti diklo chu ron shil veka tumta ma se chumi asoi ma chuan khamizana anlo lam dun khirh kha a in thiam lo thu asoi phota lo lam pui lo se chu korta khan khati tak khan a ming chelawang ti aringani Ferit chuan lo hnem ve in I thiam lo ni hleinem keman ka kai chia kalam pui zok che ni kha atia atong kam chuan Nazli thinlung chu a hne le viau to a ti chuan anril ru ha na te chu azia de mana ti in zu chun in ta a radio nu chuan Nazli chuan a thil soi tum po thengil zovin Ferit po chuan Nazli a du ruk na chu atilang le trander mai a kut chu wanin abiang te chu achul ta hliaw hliawa reilova anin fop ta mai anin du ton na te chu rei tak lo thup to ma se he zan ber khirh hi chuan andang zo talawani chuti lain deni sapo abial no hlui aliai nen chuan lo om dunin alei chuan alam mangai ring thu chu alo shil dap dapa in ngai zong le ang ti na somani ma se deni sa chuan a hmuya fo sak nu in a mangai thei to lo ti chu a shil ta dai mai mei chedang a mangai thu soilai te chuan a mangai chu Ferit nen an lo in fop mek si zing alo ni chuan Nazli te pani chu sofa in kwarial hian an hara until in wang khan an lo chat thladai ni turani Nazli chu in ngai twa chiangin siom ti na hlir hian a khata man mo taka in thiar fil hi ma tum lai chuan a phone lo ri in a chanu khan a chanchin ngai venin a lo ko la lo nia Nazli chuan a ma zana Ferit nen an in fo chungchang te a shil chuan a chanu chuan thudik shil to mai tur hian a lo fui thudiki shil lo chuan I in thiam lo ru renganga in thiam lo ru rengin I om char to dona inuna nuam lawang aron ti a Nazli chuan a chanu thu soi chu dik tiviawin Ferit hena chuan thudik soi turin awapana ma se pon lama apen chuak le cha chu deni sakha alo om ve reng to mai a thil soi tum po ama ang bokin soina huna nei le talo a chanu chuan Ferit hi mangai ti pom ve mai ro ati po in Nazli chuan a phatlata anau thil ti awanga in thiam lo na chuan a bo buai ma zo kani chuta a chanu chuan vin that hian inau thil ti ringot ngai to lo khan Ferit nena inin kar hi ti chiang zogro alo ti thata Nazli la chuan in koprem turan ni lo zia soin chuan lam ala siam fo mai si Ferit ka zin po chuan Nazli nena anin kar chu alo zot ve chi a Ferit chuan a sha thiam lo thu soin Nazli ya min du ti ka sha ma se a in thup tlata a ti dap dapa a ka zin chuan a zakan yang chu nangman mai la ka ngai ni chu alo ti zeu Ferit chuan ma han lak em chu tlo ma la ve box si ma se le lama Nazli chu a du ru ve reng tho box si a ka zin la chu lo phur em a Nazli ne na move in na tur ticket alo lei sak thlapa chuta Ferit po chu phur ve debin Nazli chu a kol ngala ma se a omna a han zo chuan deni sanen chu mekan endi in lo chang tamai Ferit chu thik nei na khatta a soi tum po soi du lawin phone chu da ta ya deni sa hian ma lo la khal dim diam to ni in alang darkar ni vel kal ta khan Nazli chu a bara kawin program an nei tur chungchang te chu a rel puya he an program nei tura hian Nazli chuan ei tur siam dan tur te ruat sela adua ti chuan an thlai ma mo tur en chuan an chuak dun ta ni heta hian deni sa hian Nazli chu angai na thu shil chanin akianga a oma pianga a lim thin zia te a shil neu newa amero chu atong kam vel thi Nazli chuan alo man thiam hau lo deni sa hi thian tha anga en tlatin mi fel takinia lang upa ve to mala I thin lung chu no pang ang mai alani awangin ikalna pianga tu panan ngai na zel mai che ni hi te alo ti ve luam du chau deni sala pek zon athu soi chu angai alo that pui em Nazli du luata chungkam chapa ngai po angai ril em zel hi ani top mai ani ti chuan deni sa program hoi hot hon chu alo thleng ta a Ferit chuan Nazli chu en vung mai akianga chu ale chuan en dan chu lo hai mot lo anin kara enge mot tak chu a omani ti chu aring thiam ngal mai ani ale chu stage ha thu soilai chuan denisa alam mangai zia chu a soi chuak ta a mi pui ho chuan an lo lom pui hlom sap khop mai amma ero chu denisa chu alom ve ho lo kanin kar kha atop to malam pan ka du to lo ti in aniala hetia chan pa hian Nazli mel omdan enin avamit sir ze ubok ma se hetia en lai hian Ferit chuan lo mu ve le chongin alo saru vei pap maya
Dennis hian Ferita ram rikhamchin adai thui deuh ma ni na lang. Dennis chuan a falin a le chu adu to lo thu a shil non le a thinlung lwa tu chu Nazli ani thu shilin atana hla alo phwa azia chhuana lekha te po chu a phor ta hiala. Ma se a le chuan thil omzia dik tak chu shil ta top. Nazli hian ngai zong in en lo che. Chian tha ang chawin a in che ti hi sha thiam lawem ni ti in. Ferit ane na anin meldan te hi mu thiam ve ta che a tip miam mai. Ama ero chu Dennis hian a thu soi chu a oi phal tat lo. Alia hian a thi wangin a phua chop mai anga alangai tlata. Alia ti ngai na shil lo lut tuk chuan. Engti ka emo thudik wangin in na lut tukang ti ka hlawo wangin ka shilok che ni hi ti pa in a chua san mak mai ni. A chua pa chuan Ferit anen in tokin a mel ngui lut tuk chu Ferit a chuan a chana lo zo ta. Ale chuan Nazli ming soi lang chuang lovin Dennis a chuan mangai dang ania la te po phua sak ti in a shila. Dennis ang musician in la phua chan ngat to chu dam chungin a wan reng du don ti Ferit a chuan a ring thiam ngal mai ani. Ti chuan Dennis anena in biak na rem changa mu vele Ferit a chuan eng ang hlangi a boy pui mek ti in a zot ta a. Dennis a chuan soi tam vak du lovin tu emo hlubik riau tan hla ka phua ti ringo tin a lo changa. Amai ro chu Dennis an coffee siam hlan chuan ala phua sa a ziana chu a mu fu a achunga chuan Nazli ming chu chiang takalo in ziak chu a mu fu ta. Makti ema alo omlai chuan Dennis chu local nai le in alia I amangai to lova midang adu to zok thu chu aron shila. Ferit a chuan chu ami soilai mek chu Nazli ngei kha ani ti ring thiam hal ma se shelo angin a omri tlata. Thutluk nga siam ma in ngun takangai tua phota cha ti in Ferit a chuan thurona pek zeu chu Dennis a chuan lo nial vatin kamangai ti ka shalom atana kala phua hi ka sakhuna mi zong sha turin ama nge chu kamangai ti ka shildon ala ti sau si heta china hian hemite pani hian me che pakhat arukin an in chu ani bera atu ama ma la chuan tlom zok ni an tum lo ve zui anin mu khom le ma sak bera Dennis a chuan guitar chu in ala phua thar chu sak atum ta a he ala phua thar hi atana ni ti shilovin Nazli la chu athurem sau maya Ferit ale ale ro an omanuam lo viau chan thung mai ma se Dennis an ala chu awa pa bulutata na aphu ani ti asoile ta ka chuan an tho huai thei mai alia hian Nazli hi athik ema wang hian engemo ti atum ta a Dennis a thomhnoa chuan athil in lai chu ti pal ang dewa le bua in Ferit thomhno ho awa in thlak tur chuan anora a omzia chu hemi ma hian Ferit a ruma Nazli romul ti bo kha amua party na khan ama ngein Ferit a kuta hlanin Nazli lo peturina cha si a ma se tun thlengin Feritan alola pelawani chuta cha chuan Dennis a in thlak chuan Nazli romul chu muve in thil engkim chu atin zon thiam ve ta a melngui taknena chaukalama kalin Ferit ale Nazli te chu innel takhian anlo la in kom zui Feritan midanga biak dan le Nazli a biak dan chu adanglam viau ti amu in Ferit hian Nazli hi adu ti aman thiama man mo taka achian te chu mangtha in akal ta dai mayani mi zong hon nu chuan Ferit a chuan rimchang la in Nazli chu akova in biak lok kadu ti chuan lamin amangai zia chu ashilta mase engwangin nge ngai zong angin min en em ti ina zo zuini Nazli chu achung ril lo ma se anau thil ti kha angai tuana lo lang le thutin in thiam lo nana sat takin aron bo boy le ngala ngoi ringin Ferit chu a ho san ta top mai ni le lama Ferit hi hetia annaran har chuan adu pha tul mayang ti hlau boxia a hla to om chu thaberin a shetani ma se mai chana asoingam silo wang chuan lekhatea aban tur thu chu ziakin napita a Feritan chu lekha chu achiar chiatia mituinen Nazli chu achuak tangal makani Ferita ina lo riak Dennis chu lo harve che in thil omzia chu aron zot ngala Nazli abang ti ashiat vele Ferita hena chuan achana zot ngal chuta Ferita mood off ta chuan chang fak hian tuna thil thleng hi idu dan takanilom ni tikha chuan ikyang omnan hun anga to angchu atia Dennis chuan nui huk chung hian ni
kabara e siam turin karwai nge tiang ati khum ve deu saka heta china phei hi chuan anni pani hi an in ti sia ke moti mai turin anin elto Ferita ka zin chuan chanchina shiatin athiam ang tokin mangai na lama Ferita chu alo zilve a mi pani in mangai na kara pakhat jok chu atlan chiat tlak chuan midang wang emo thuruk anei wang emo ani thei Nazli hian ilaka changa zebru ka nei ni lo mo ati chuan Ferita na oita Nazli chuan zepa nei le nei lo chu amma ngein zo chhuwa nge atum tatlatani ti chuan bara Nazli chu vakal chilin in chung lama afala beturin a shwai chhota engwanga bang thut nge ini ti ina zota amita entur chuan angen boka chuta Nazli chu in seru in nun thara nun ka du'a esiam tu ni ka du to lawani mai ti in achang ta fok mai ma se thil zong zong asoi kim du lo ti chu Ferita chuan hai bik si lo min du lo chan hi ka hre chuak thawang ati sapa atuk lama Ferita chuan Nazli ina a driver chu tirin anna tho dona contract an sign chu avaken tira chu contract a chuan Nazli hi chan om lawa abang thutani chuan cheng nuai khathleng a choi thei ti alo inzia kwa mai Nazli thin rim lut tuk chu Ferita office avakalin in nuaya thok tur hia min nor lui theilawang avati deu tan na Ferita la chuan a thin rim na chu enga ma alo ngai sak du lawa an contract chu phorin a inzia na lai te chu a kok chat chata I choi tur angza ti choi don lo chuan kum kha chung ka chhor thei che ni hi ati dam vei dap chuta menu chu phorin heng ho hi lo siam la ka du ti in Nazli chu a in lama eirawngbawltu chuan anor liam le ta lungdam lo hle ma se Nazli tan po chuan ti ngai na vak om lem lova atira contract lo chiar chiang lo kha a in chhir hle maya ti chuan alung oi lo ti lan tir nan Ferita huat turin le kha chu a chauka chan alo bel khat vek maya mi che fil em mai Ferita tan chuan mu a ha dam viau lawang ma se le lama a me chengai nat em chu akianga a om phot chuan a en liam thei thung Dennis chuan Nazli le Ferita contract chung chang chu lo she ve in a local ve a Nazli in thin ur taka maida lo nuai sok lai mu chuan a khongai hle maya Nazli ne na chuan isum choi ngai za chu ka choi sak mayang che atia mase Nazli chuan a lo du pi khau lo Ferita ne na inin kara chiat pha ka du hleinem ti in a lo chang ni e Ferita ne hian aruk taka anin elto mai ba ka a farnu demeden boruak alo nei ve chen buk nen anin huatlen pha mai a hlom ve ni ni kha chu demeti chuan anu chapa chu PR director vote lo om tura troi om ve turina phuta Dennis hi chu business lama atui viau lo wangin Ferita a khoitir mai zela hemi chumpo hian Ferita rin mai atum ti dimeti na sha chuan kan unawa ke ni cha hi kan dam to sia kan in troi umanga ye lom ti thlemin Ferita ne na anin nai vak to lo nan a una pa hi langlo takin a min tranta Dennis ala chuan Nazli kyanga Ferita omdan vel chu a hotul mai buka kar khat aliam le nu chuan PR director thlanna meeting chu lo thlengin mani in ring tok tak chuan Hakan ate nu pa chu anin lan ve thlup ma se anrin lo tak mai Dennis chu ron in lan ve hlolin dimite lamtang ani thu chu aron nem ngat thlap buka he achet vel dan hi Ferita chuan e lo hle in a chhuwa san tamak mai ani meeting zo chuan Dennis ina Ferit chu vakalin Demitin a min na sat to zia che isha thiam lovem ni kanin kara heman zip na sato mai an lata omro ati chuan Dennis chu asaphat Nazli wanga angi ril ruk to te reng nen ngoi san mai atum talo no pangchia kani to lo I thu amin da tum su sum inei awang khan tu po hi I control theya in ngai ringot su ati ta zek mai ka farnu promotion I pek du lo mai ba ka Nazli po an na changa ban tir I phal lo boka ke hi chu idu danin minti mai lovang ati zuya Hakan ate chuan iril ruan su ne to hle mai ti in Ferita chuan shilfia tum le ma se athin urna chu ati zual so se hetta Denisa thu soi te hi Ferita hian ngai pui mo lo angin lang ma se tamtaka chuan a in ngai to har dir ve thowa chu wangin atuk lama chuan Nazli chu longa shwai chuakin du athan tir ta mindu chuan alaukir le mayang ti ngai danen an contract chu apothler ta vek maya Nazli ne na chuan tikhan izalenta tu manan chel thelo che ati chuan Nazli chu makti na ina khata mase thatakin Ferita chu chibain akal san ta dai si
heta hian anin khirh atop to donin alanga ma se abulchan na chau alani tlat Nazli Japanese teacher chuan restaurant pakhat in an share train khat an shal phal ti chu lo sha in Nazli chu a shil vata chu restaurant a share chu leidun puya somani Nazli po chuan a ot khop mai ma se down payment ta cheng noi thumangai si a chu tian zat sum chu anei box si lo loan la ka tum la chuan bank lamin an approve sak thei box si lawa beidon san mai atum ta zoka ma se apa chu lo in lan hlolin an fanu sum don na bulchan nan an in le lo chu loan lak nan alo da kham chu ni in Nazli chu alom khirh mai Dennis chu rang takin awashil ve ngalani Dennis support chuan lo lom pui ve hle in he an hlim la takhian adu zia shil ngala tum ran bok chumi zan chuan Dennis chuan Nazli bulchan na turlom nan a ina party huai hotin a thenrual tha te chu asom khoma a me che mangai tan a la phua te chu sa in a sak chu zong chuan Nazli chu enchar chara Dennis a hian alo du reng to china ni ti chu chiang ta ka sheto in amit tuya tla hial ma se Nazli hian Dennis chu chian tha ang chawina en tlat si a mi sha lawa chuan ngai zong angin ke en thelo wang che atita Dennis chuan athu soi su pom thiam harati nge mai le dimete chuan thil om zia chu alo man thiam ve a una pa in Nazli adu em ti sha in Nazli chanchin chu a chezong in a soile jan to anawin document thla alo lak ruk thu te Nazli in alo thup pui thu te chu thiam takhian a shil ta vek maya suta apo do mi USB chu la chuakin I oilo chuan heta hian fin fiana om vek ti pa in hei Ferit na sha chuan engtika ma Nazli hi amutu to don lo shim shim ati chi don lutuk ati deuh ngata ma se Denisan USB chu dokan na dale in diklo ta kami thinung ne sakadu hleinem ti in akal san ta mak mai ma se a unaw nu hian Nazli le Ferit ate in car ti sia tumin ama tan cha Ferit hi omse adu ti sha pheise chuan alom lo le zual khopang le lelama Ferit chuan azingai chhuale in Nazli chu adu zia shil du mia silo chuan abul naya omadu awangin restaurant share za somnga chu alo leile maktoa ti hian Nazli ne business partner anita Nazli chuan makati in phubalak tumin Ferit hian chet aron la emo ati hiala Ferit la chuan hlauthong lo tur shilin sumdo na lama investment mai ani thu te chu a shil sam HC nang hi ka ring ber chia talent in nei that kha mangchangka in he restaurant hi hlodlin puidon ti ka shalom ati vel lai te chuan Nazli chu alo lom ril ru le veng mai amai ro chu anaw thil ti diklo na thuruk lian taka wang khan Ferit hi anai vak ngam chuang lawani achanu ne na Ferit che dan tele restaurant share alo le thu te ashil po chuan achanu chuan Ferit te chu sumdong changania itan Malsawma ni ka ringkat alo ti ve ni atuk lama Ferit chu atim ti hone localin restaurant chu che that nga sok sok atum tamaya Nazli chuan lo khakin I tu dan chau hingai pui mo thin su I malak tum da min shil na chang tu shivela share kan nei ve ve ti shilovem ni alo ti a Ferit chu nui suk du chawin ani le I thu nei na chin chu chauka ni se abak zong ha chuan thu nei na ka neyang ati a tin tuna chuan business partner kan ni to boka Mr Ferit ti amin ko to lovin Ferit ti in min ko la kadu arati zui bok Dennis chuan asira changa alo envering awa chuan Ferit che dan vel chu pa atiru ve viawani mel ti chuan restaurant ti changlun nan Ferit chuan a thei top chwa zelin Nazli e tur siam te chu tem chin turin a thian changkang tak tak te chu asom khoma an e siam chu enge angan ti azot vek bokani hemi kara hian Nazli le a Japanese teacher te chu a ina somin promotion le branding chungchanga meeting rei tak tak anei pui china Nazli kyanga om tam theinan an sum do na chu a chuan lampa reng thin ti chu a sha thei mai ti chuan restaurant an hon don zana chuan Ferit chuan Nazli tan e tur siama chak tak ta ma se a e siam lai chuan tel sa in a per tlat mai Nazli chu ron tlan phei ngalin a hliam chu ron buai pui ngala Ferit chuan na ti ma se Nazlin angai sak phana ani ta ka chuan alo in tipal ta chu poyati vak melo Nazli chuan rei tak e tur siam sak to lo nuwa chumi zan chuan a siam sak le ta a an pani te chuan in komin an hlim dun hle maya Ferit chuan Nazli ne na income chu nuama ti em wang chuan zan in chau su thil dang da traffic in nge takin income ringang o ati deuh na pa
Nazli po chuan chutianga in po taka in kom chu alo thlalhel ve tho pok nen Ferit thu soi chu apom ta a hla chu play in Ferit chuan a kai thova zoite a lampui pa chuan abyang chu achu le hliau hliau to Nazli po chu Ferit atanga ngai ngam takin a beile ta ma se chutia anom dun lai chu deni sa chuan alo thlir renga thik na awang chuan a thin lung chu anange mai